Mangai tu le mangai episode 12 ziak tu Roman pui zadeng pumhinga chuan areng thua ilo khongai te tlat zela thilom zenei to hleilowa aril rulak pendan hilom soipui reng tul zok chu hei ka kala hun trep to a kein ka boy pui mandir silowa nangtal hian tan lo la che ma sangte chu lo soipui ngat la ni mailom atili a pidui chuan ani khop mai ibial fanna le injin chhuana te hian imit mei ve ngai lovem ni renga ti in lo zota pumhinga chuan voi khat chu ka hmudo ne mukati mana eng munai moni asiam tu ho mingan soina kha ni moni ta kha zawri ni ti kha ka shafu lo maya chumi tum chuan ka hlim khop to maya kan kautir nak chuan mel che em mai mama soi chu ani lo ti sha reng mai hi lo ni a ka ti swal khopasin alo ti ve thunga pidui chuan o mangai na mita tangte chuan tu ma an chengai lo ti te hi sheve ta che imit ang khani don lova I chui zui ei lo em ni eng ang po lo ni sela kan fa pain heti taka alo a chil to te chuan kan du hle turani maya nangin chai lo ti ve wang main eng ange ani lovang iti ri ngota alo ti hlara puminga chuan ama mangai tu po tong se chian ti tho thawang ti in alo hniali a pidui chuan enga mo nang po mangai na mitaka en wang chena lom chal sei do po mel tha ka ti em che ti in alo ni ka puminga chuan wai ani don take mel thanaya min nei wang hian mel thomin kalo chin ni takmo kha taka khanu khachu zorin sangi ani tlata mama sei khachu zorin puilom alo ti ta a pidui chuan rin ai chuan ilo ti thatfu chu zorin ti a talpo ati ta zoka ezita ai o tu turpo an la fel vele ta a tuna chuan zwala po aboi ve theile to a tuna phei chuan ramdina chuan zin chhualam na a aneina satak ema wang chuan dorlam phei chu zwala kuta chuan a ani ta der maya ni khachu abe selo tak hian thangte churon lang ta hlol mai thian pakhat aron shwai boka thangte chuan zwala wadi na hi khoyange oma tunlai hi van wang ve inte he ka thian pa hi lalma nya lalma chhuana atia anin chi bai ve naka zwala chuan nya tunlai chu azin chhuak de reng maya engber hinge moti ni alo hon po hian aron kal ngai tamanglo fam lama de ulir hian athok bur maya ke po hian phone kanin biak lo chu engma po ka soipui ngai lo enge ati te chu ishade izok lom ni alo ti a thangte chuan ui atteu lo tunlai chu ain latlatalom enge moni ashat pui ka shelo he kar thirum pek cheu kan tuma ati ta a zwala chuan khoimo engkart nge ti pa chuan an ena enge omzia he hinang ma ni mo inin nei don ti na mi sha thiam lo mel tak chuan alo ti hawa thangte chuan o ni e he kan tum ve top mai I thian te pani hian min non koi ringota anril ru kan ti ha mai maya pasal nei te hi kata na cha athu shima lal ma hi chu kan zirpui chinania a fel top chu ba ka min mangai bok ti in limmel ta kanui san pa chuan lal ma chu awa mel zawa lal ma chuan kanin mei ti em ti in adara chuan alo kwa saka zwala chuan o a inin meral khop mai ati a thangte chuan vela chewa alo ti a zwala chuan ma se enga tinge invan ti hlang ring ve thale le pek dei ni mo alo ti a thangte chuan hun kan nei lo emalom ani hian thale le a khian na tul dewa nei si a kein tun tha ka tul zwalai ni box si a ma se thleng ve mayang alo ti thwaya lalma chuan thangte tikhan lo ommei ta che kalna tur dang kan la nei sia in na thona shin te nya huni nei kha to om sia dule lovin kom ula kawakal kwal zwai hlom zo ka nge ati a thangte chuan nangmai ni kal peim ni alo ti a lalma chuan lo om hadam ro I ha chol ve theini takani hi ti in akal chhuak ngala lalma kalyam nu chuan zwala chuan
enga ti te thut nge a kati omzia tak chu enga tinge lal ma te de inei do na udi na hi mo kati lain alo ti a thang te chuan udi na hi chu engma kan kara om hleinem zwala tuna chuan pasal ka nei don to tho boka ka shil vekang che o adi na hi chu u e zita hian min ti pui phe da tum mai mai lom ati ta a zwala chuan chu ti ni si udi na nen inin kop don tak tak hi chuan e zita hian a thik le tho bok si chawa engi omzia in omzia hi ka sha thiam thei hlul lo ni in khosa zia a hian udi na la hian adu mel viau si cha ka sha thiam lo anin chu che ni lo mo e zeta hi chuan udi na hi king phalo dewin ain sha nyang chu male ati a thangte chuan ui ha ke po hian makkati ente mo ke chuan u e zeta hi ka du lutuk soi to mi asu ma se ka hmangai dan hi kin sha thiam thei lo ka ngai em a ka ngi buk si ka mi padu chi hi ani thlot buk si lo a pa lo siamo ente atong te hi a mel mu lo phei chuan mei chia chia ma se chu ba ka ten chi re utlat mak de chu ka hmangai tlat hi lom ka sha thiam lo chu ati ta a zwala chuan mangai na te chu ami da delan tia lom ke po e zite hi chu pa lo riau hian ka sha thin tin enga tinge e zita chu I hmangai thui shil reng lovem ni ati a thangte chuan oi ha za thak lutuk a in thlasung aniang ka tia ke po chu wang chuan za thelo choin ka shila lom alom nge lom lo pui ka sha thiam lo angong lutuk ti chu ka sha ma che ente ka sha thiam bik to lo wadi na hi min zu han ti pui tla to mole ti in alo changa zwala chuan adi na nen hian arin sa wang zok cheu ni lo mo ti in alo zot li a thangte chuan a shereng wadi na nen kanin kara engma omlo ti te chu a shereng alom a shelu tuk zok ati a zwala chuan a shelu tuk lo waniang ke nge po hian ka sha thiam lo hial cheu lom ati a thangte chuan a thu shima wadi na chu enge mori red aum deuh ni lom ni ti in a zot le ta a zwala chuan engri red mo engma chu tiang anglam reng ka shelo mai eng thil nge a atilet ve thunga thangte chuan nupui nei tum hnai ni lom ni ati a zwala chuan tu mo engma ka she reng lo eng thil nge oma atilet ta zok zama a thangte chuan kan na thona an soi reng alom alo ti thwaya zwala chuan tunen chuti chu midang alo nei reng ani mo ati ta a thangte chuan nia ke pu ingai zong engi mo nget taka ne hi chu ka sheru thowa ma se a mei chha chu ka she ve ngai lova an han soi ta ka chuan ka she ve chawlom ati ta a zwala chuan tunge ati a an veng nu la fel ma sang te mole thlani vel an lein ngak deuh don ani oma chu wang chuan wadi na hian na te hi a thokrim to lutuka atang na san tialom ati ta a heu chu ti te chu enga tinge pasal nei lo tuma adi na berin nupi nei don te chuan e zeta po chuan ngai thatakina pan ve ruak to mai thei che sin e zeta chu o ke man lo shilila thaturania lo shil chin te aza thelo thak om ma se lo shil shim la inge a an reng min du lo hlo chuan lalma hi chu maksani mai ngoi ro nakin hnuai in chirna aom le to lo na tur hian thil ti athangai arang the angin kalo hmunge zeta chuan zwala itilom reng e ma se thangte chuan pasal chu nei nge ro se kadu sakna ka hlan khal ti hi lo shilla ke chu atan nei chi ka ni lo atan chan thani kadu alo ti a zwala chuan ezet enghar sana fakau nge mo ineya enga tinge engma hi sei chian du lo le inei du phot chuan a pasal nei tur po a thul le ngal vek thei do na I du chuan soi mai ro enga tinge adina ne na anin kopin ihlim bok si lo ati a ezet chuan tu mo anei don renga ke chu min vei du to su nang poin tu mo mi pa chu ati a
zwala chuan lalma chuana khoi khwa nge moni kho o zabuang khwa mole alo ti a zeta chu angoi ta wanga zabuang khwa lalma chuana mo ani chuan lim takin in nei mol ro se thangte nei tu chu an van nei thlo dang ti ka ring thlatani ti in a mel chu adur ngal khap khapa zwala chuan an chanchin ishe to reng em atili a zeta chuan shelo minron shila kalom khop mai ati ve a zet ma se hlimlo tlat ka hlimalom enga tinge engange ka hlimlo te lulang tin enge katan lo hlim biaw na chan tur po om chuangem ni thil dik lo chu a omlom thangte hi engangin nge ngaya thangte la ka hian chutiang angjong in ngai dan engma ka nei lo sin adik tak chuan nangma hian lo nar zel wangin tuna chuan pasala nei don ta ni maya mei chha te chuan annuna khwa tlai mai lo nan an du beran nei thei si lo chuan kong dang an zo me tul fo chin atirin udinei me bela anila alo chi si lo ngai zong ni ta lo nei ve sia ma se midang ko ta ihlan le ilung oi le chuang bok si lawa enge mo yom zia reng hi le idu lo ni le hlim takin thla lo la ka thian hlim taka kan kum ve chin tenen ko pui hlim taka min han nei san dei tur te chu khwa te po harin kan lung te po leng ve bukang chu areng thua apasal tur nen chuan eng tiklai khan nge mo anlawin ton reng le khoilama nge mo anin shat le pasal chata kani po ka du sak tak zetani hlim taka anuna man theinan a hlimi du nu nangman nei mai ta che zwal ka shil to pangche a chan min zot ngun boka mei chia le mi pa in ngai zo ne hi ka hwa a ka hotlat tin mangai tak mai ka ne ya chu ka mangai tak mai chu ka pian pui khovel hian anei zo ve si lawa ka mangai em ma se ani chu kala ka tang hian zet chan tu khovel tang hi chuan ni tin hian an la zom chi na sin tui soi na nge thangte hi emni nilo tungi mangai chu katan hian tunge mo ani zok takle ke ma nge po hian ka mangai ne hi ka za pui ai ma in ama ka mangai na thin lung le he ka khovel hi ka za pui chin ka shing nun hi ke chevek sela mangai na soi ve tur chuan midang pian ti rangai do na sin I thil soi chu kaman lo top mai han soi fia te lulam le monglam nei lo bulle to pom lo engtin nge man the re ngang ni ta deu chuan ezet engril ru hi nge moi putle ka putlo ril ru hi ke ma hian ka mang mai mei te po hi ni ma na engma ka soi fia thei si lo zia lo ve miril be zong athuk tiala kan bo tial mai zong ani hi achung le po ni nang lo lu tuk hi chu artui po hi khe lova han tum hi chuan a se tur hi chi po ni lo akor han khe ila ahang lo bera lo langa chumi chunga chuan ahang tui lai chu alo lang ve chau si ahang tui tak chu lom khe ka tum chu artui piang swal nge artui danglamani po hi ka shalo akor khe thei po in zuhan piang ve si lova chu artui chu atlo se ka ma se apon tlo rualin achung chuni tinin alo hlui ve a chuai ve tel thau si a hlui chat ma chuan ingtin nge kan khe ta kang ngoite he hi chu vanlama khian an zo tani lo chuan atui nei to arpui po chuan a sha thiam me udonim ni khoya ngei nu chu kanu chuan mo a khe dana thiam chuang lawang atui zowa a opkew dan tur po ngai to alevin a hur le si inu chuan pasal danga neim ni zwal iwa fing chuan ingtin zel khovel hi mi van nei te chuan van nei na an hai chuak thei van doi te po hian ma se pian puiro kum tluanga tan ezet ka she thiame itan soya za thak viawani mo itan chan thatak kani fawang idu huna min shilla ka zole to ngai lowang che ma se hei hi ero siang che eng po hian tlai lua ta nei vek chin eng ti tur po hian
huna ahun lai hi bo pela hlo mania o zwal kashalom ma se thangdei pasal ne ya hi chuan kin chir ngai lowang a pasal hian hmanga I chuan nei tla ka lo ni lo hlawero chuan atan van pui chimin hele ya hian shem hun chu ama chon ve don ani mai ani lo vek le atan van ra ma thleng don si nang po zwala ko pui thlan hi lo phim khur hleng che phim khur tlu ka ngai lo dam chunga kan nun chu ko pui te a ain khata ko pui ten min hmangai chuan khoveli hmangai naram alo ni chin nun hi uluk taka thlir thia mangai nia itan chian du takani phak lo poin chian tha chu kan ni nge yang ezet ke ai chuan I shazok ti ka sha chan lovin hetiang angril ru hi ipulawang ti hi ka ring ta imi fui na te chu ka shareng fawang dam chunga mit mei veng reng anung turin I phak lo mi nei tum suang che ole ka shathiam ta zwala chu alo boy zak lai chuan ramdin chu chaw mel tak mengsen ram chung hian aron lang hlola e heu iwa chaw vile tunlai chu chanana ni mo zwala chuan alo ti a ramdin chuan engchen hinge mo chanangai don ni alo ti a zwala chuan thil hi kan lo wan she ve lo em ati fiam vela ramdin chuan engthil mo alo ti a engthil nge ni anga mi ten an ha an lo man bil fe nuwa atui shat nan min man thar tir tumin ha min ta siam tir har do bik chu ani em lo mo enge mo isoyom zia chu le ka soyom zia mo inveng a hian scientist har te po an omani oma enge scientist har te chu why ala soi chi mangjok na nge zwala enge mo ithil soyom zia chu le minan shil thate ingthil nge ni a ri red to omani lom ni lo phur ve vyaw mai sin engri red mo ele ma sang te nen ramdin chu anui ta hoka chutiang angte elo sheta bi ka ni mo keipon kal she chiang bi khleinem ingtinge min han shil chiang te khai thlani vel in langa ka ni lom ni eo ivalo she chiang to om bik ve a thlani polaral silwa a that la sa chu hetiang ang mi fel le thani tur chuan in bwa sei ve deuh te po thang chu ni e thangte te chanchin kha ishaim le eng chanchin engtia thangte chanchin mo vairama te ka thang bo chara ishe ve rengalom engtinge helam te ka sha tang ni pasala nei don tu lalma chwana zabuang ekhai khanin khan mo ishaim ni shiati lema o shevede a thatchu a filmel khopalom anin om kati khop mai chuti mo ani geni ve hi scientist lam nen chuan ama hi tvn kom kha chu ka hmuwa ka sha chuna chuan a fu mel vya ve a thatchu zwala karon tlo lok mai che engki ma thang chu mo boina omem omlem love ka kal le phot mai nge farm lampo kala tlo lova kan kal le lo kange kanin hule thwai don ya aliam tak nu chuan zwala chuan nang hi thangte pasal nei tur hi ilo urlok te hinira ulo mo ingui em maya ti in a thir zui vonga pikhyang moi chuan that lama pan thei meu lova a chungten mun pui lam pan anti po chuan adu box si lo ani telin a chaw ve ta tela pulal moi chuan khyang moi engange ibeidon em reng mai le mami churon hong le em mang ati a pikhyang moi chuan theilo chuan mami chulo hong ma sela pathian ma hian ka zakani ati a pichal thangi chuan shelo chunga ti swali ni a pathian poina shethiam em ang che engange ril rui ti nat em idam le mai donalom mami chu alo kir le donalom rama po khana zong zela chanchin miron shille na po amu man trep thu soya tuna hian anu chuina zong meka anu le pa te poinan zong meka tlang zar chi ni silova aru kinan boy pui char ni ome atita a chu vele pikhyang moi chu mitui kara aron ni chuak ta a nu mangai na top ngai lo chuan
afanu o shat thei alani ti asia chuan chu thu tlukadam doi tha chu atana ummol silo chali tak mo ka hlimna ni soi ve mai chu ni em long mo ka fanu chu a o sha tur ala ommo ka ngak zelang ami tui tlak na te chu ke ma nge hian ka shufayang awa vaina ta halo kirle hun chuano engtiang pui lo hong sila miten ommer po ani se atan avun chana abe chana ka tang to ang chali tak mo aron ti chuak ta a pichal thangi chuan oni e ama nge chui bedonia aramange chu tlemin han kang deula i bedonia aron phone e thwayang lim takin alo ti a pikhyang moi chuan mitui kara lo nui var chung chuan thi ka tum le ngai to lawang ka fanu mangai tu turin ka ngak ringang chali bong no tele artui kha han cho polte khai kalo ina nge kadam do na ni ai nga na kani si a kana darem lo o kaban lom tak em ti in mu thei chuan aron har chuak chak ta hle maya afanu mu chak reng chuan ni tin swal thu pha choina nen darkar tin mai chuan atong traya afanu nun na ala zo asaka wang chuan pathian chu afak mol mola lom thua sei tareng maya cholkar ni vela lo vele chuan afanu mel ala mu thei si lo ahar thave to po chu aniam le tiala ma se beidong du haulavin atong trai fan ringa kaushan mi puite le khotlang mi puite po chuan an leinat ema wang chuan an tong trai pui ve ta mum meya ani na chuan tong trai thom chu a chol ta meu lo hiala ramdin po chuan thanhi ral ma nge ya zolin pui mu tum chuan a be fata bedon reng atum ngai lo ma se thanhi chu alo ral ta anu le pa te po adang thei ta bik lo pidui chuan mama hele thanhi chu aral ta a kan mu zo ta silawa engtinge kan kaltak zelang le atile tange nge a ramdin chuan kanu nupui nei kher hi atul beremoni le ati a pidui chuan e mama pathian in mishing te chu chi in thla chong zela lopung dar zel tora din kan ni a chu tiang anga mai tora ni ngai lo chu wangin to na inei lo chuane ilak lo chho zelanga itan khwa tlai mai do na nei thwaila athain ka sha tin to na ma sang te hi nei la po kan ti buru chuang lo chi a nang ma po in varim ve reng la ingai na zonga ni emo chu ba ka ama poin alom mu ve du nge chen karinga valeng la nupui ni tur hi chuan kan mi zia hi in mil ve deuh le in king tok tur te hi shat masaka poimo ngai ati a ramdina chuan adikalom in thu kalo hnial rei ve ta boka no le paten thain ti chu in thu ni e kalien kher po tu lem ni nang ma ni lam nen inin ngaya inin mildon phot te chuan ka hnial love ati ve ta a pidui chuan e chu tingut tur chu ni ngai lo midang kan ni a dam chunga khosatlang tur po kan lani kher lo thei a in nei tura te hi kumkhwa a dam chunga in heng tura te chu kan ni a kanin shat po masak hi atul ngai wakal tala idu zong takalo ni chuan nure pa te chuan kan mo phurna chu kan ti tura ni a iril runuam lo chunge ro chu kan du don haulo ania ati a ramdina chuan a chiana tan zwala chu shwain ma sang te ite ina chuan an valeng ve ta nge ya ma sang te nu po alo om ve a alo fel hle maya ramdina chu a hwan chung chang te aran vul te le dor chanchin te phur taka alo soipui bor nu chuan lovin kom ula enginga mokan tilo ka nge ti in akal san ve thwaya an chanchin te po soi alo ni ve ta zo bok nen an ni po in alawin shethiam ve to ani nge yang zwala po chuan tv en nalama chuan a mu du zong takalan thu chuan lamin a thut son san ve ta a ramdina le ma sang te chu soitur shelo takin an thungoi dun rana ami pa jok na fam chuan le tong masak chu a chu ve ta a
athu hanzo la chu atlang thaleng long hle maya ma sangte nangai zong thatak te hi ilo nei ring lo mo anti tong maya ma sangte la chuan nui deuh tat chung chuan ka training ma kha chuan nei ve thuak ma se anu hi chuan ka ngai sak man ta thlot lova mu zo lo nen ko hoi vel ta mai chu ni hi alo ti a ramdina chuan kanu khana soi chi a mawata na du khop mai chi a enge moi ngai dan le anti le topa ma sangte chuan oi ka shathiam lo nang zok inu in min du ma se nang in min du ringot donem ni alo ti a ramdina chuan min du ve te chuan he kan tar zo don lom nang po pui tling ni thowa soi ta zelila palai te hi ron tirila eng angin nge min lo ngayang le atili a ma sangte chuan fiam thu in o palai tir angin alo ti sam eta ramdina chu angoi vunga ani le eng tin nge min lo chanang ati zom le ta a ma sangte chuan taktaka kanu le pa te thu ni mai ati ve ta a ramdina chuan inu le pa te thu oi chuan min nei ringot mala nangin min du thei miaw lo te chuan awa boy thak du om ve nangma ngai dan ni shat ka du chu ati le a ma sangte chuan nangni ten min du ve tak tak ani te chuan keini ang tan te chuan nial phak rualem ni in ni ang le kan no pan lai atanga kan lo ngai na ruk ve ngoi le ngal phei chu alo ti maya ramdina chuan chu kan lo leng ang o atili a ma sangte chuan hei in lo leng ring alom ti in alo nui ra a ramdina chuan ole achadone kangai na zong takini mel hi hetiang anglen fang satli ani lo hian kanon leng le don ya o atili a ma sangte chuan min du tak tak don ti nem ni ati a ramdina chuan du lo chila chutiang ang ka soi don nem ni ma se nangma zo khian tu te emo ang deuh hian ni thum hnu vela hian min hosan le dei sianga ti in anui vura ma sangte chuan i omdana zirte pon yang chu i lo ler viawa adangi ron hon le phutte ni lo te chuan alo ti vele ta zela ti chuan ramdina te chu hlotling in tiru tak chuan an hong ve ta a zwala chuan in thu te chu ata thame mo ti in azota ramdina chuan kha bak alo ti ve maya zwala chuan a that sia azwa khale tv ai chuan anung chung nge khana that phian khale pi kan nei fu do ne abul ompo anum don khop kha baka ano pan mel te lul nen avaturu re vemole ano pan mel anga en ngot phei chuan kan zom swal hle don ani kha ati hama ramdina chuan a te tanga uluk tak en kol liao narum lu tuk thok lo training na alo phei chuan ha dam bak ma bak nei hlom hek lo le alo ti ve maya zwala chuan ngoite a phian turasin inin mildon riawin kasya kha ani po kha mi inda noi hnung thiam tak chu ani don kha i chhor thiam phei chuan o i hwana te po alatang kai ngot don kha chuti mo nang berin thai ti chuan midang po in than ti ve don chu ti ve nge yang arang thei ang bero bo zui chi zo kani khale chuti lo chuan kan tin chung hian midangin an lo kap thla nge a thadon sia thai ti don phota nu arang thei ang berin kan chu zui to meng chu a chi me wang mo anei tu turinia I thu a en pui tuinia ingai dan le tha ka ti e zeta chuan a thalom tunge ming ati a ramdina chuan a so kan veng nula fel ma sang te sonia a fel mel khop mai ati a e zeta chuan inga tingei du zong ani meu na nge iwal him lo mel ve ti in azot thwaya ramdina chuan e zet ke po hian kin chathiam thei bik lawani hi ma sang te chu fel po ka ti ka mei chedu zong tak po ni lom ma se adikalom ka hlim tlat lo ka tan chuan han nar phal chi rol chu ani lo ti po ka sha ma se ezet ti in akun tlok maya ezet chuan enga tinge alo ti hulve haka
ramdina chuan ezet minnui zatang ti po karing ma se ka thinlung hi ka thunun theilawani inena phei chuan engma ka soingam to lawa zorin pui chanchin kha kala chui rengalom adita a anu le pate ne na thlani nga nuwa inrem siam na an nei tak dan te chu asoi ta veka ramdinan chutiang anga a han soi meu chuan a thinlung takin a khongai ni ti shat ngoi ngoi chuan wadin ka sha thiam puilu tukche he hmangai na kongi zo hi konga zonga kongwan duai ber chu ni hile enga tinge itana nunglo tur hi ilaka anun reng maile ke po hian he hmangai nang hi chu kalotong ve to in ka sha inrem na kong engma eng them te po lang si lo hmangai na mit thei chuang si lo chu ma sang te chu neila itan nun thar du om tak po aron piang chuak thei jok mai long mo he iwan nei na toron kalme khi ani turang hiani lo dong song lo lawang ti po ka hlau hlel lo alo ti dap dapa ramdina chuan ezet adi khop mai thil engpo ti donila tlailuat hi alo om thei fo don ni hi kan ram hian rui hlo ngai tele eiru na do chung changa hian har na chu kan chang chhome ka he nam he ram hi adam na tur chuan ti tur hi awan tam tak em chung konun diklo chung konget ange tin a kerungut ngut te hi anlo wahan tam te lul em engtin nge kan ti ta kang le beidong mel zet chuan aron ti chhuaka ezeta chuan ani sin chutiang angzinga chuan ke po hi katel ve china lom nangni zong nu le pa chatak tak kara in seiliana mangai na dom tak chu hlim takin in dong rengania ma se ke ni ang min mangai tu tur te chuan van duai na min hlui saka kan ei sen lo lungai na chu min chop sak ta hlom sia ke po hian ka ti chin ka ton ang tong ve hi engza tak omang mo kan chapa kan bang le a tunge min shat pui ve ngai le nang chuan mangai tonga shat pui tu ringot po hi an hlo sin ilungai na hian lungai na tom pui tu ngen chana tan nu le pai ne ya nei ve lo te phei hi chu e riluna tak chuan ati tatlok tloka ramdina chuan mi te shat pui phak lop na tor chung kwa hi an tam khop mai swala wanga lo rum chin te an rum na mun sha si lo te engtin nge hetiang ang hi an lo tam tak em mai le ati a e zeta chuan amakasin shi omna pum hum tura mani in thuk ro te midang te hlimna na mani in phat te mi te shat pui si lova rum chin te din hunina zirlo wanga mangai em te po mel ma ti a chal thiam mi te mangai na po mel shat lop tia thlak thei tu awarap thlak tak em ke chuan kadin huna wange hian mangai na chu mel ma an chang zawa mangai tu chu thir phena ka hung khoma ka khoi phak lo turin ka mangai chu englai po a ka do angaya mangai na chu ka sing nun min thia sak tura mel malian achang to si a nangzong mangai na chu mangai na ti a lawwa thei tu te zinga ila tel hi lomro inupui tur chu hlim takin neila he zoram ani na tur la thleng phak lo ani tur ang lani hau lo hi thei to pin ani na dik tak chu lo shilang che lo zwang chhuak la he kan ram in thup tlat hi a in thup na te tilang tur chuan rem khom tur chu rem felangai to si a ati a ramdina chuan ke ma nge hi kala in rem khom tlat si lo ezet kan ni tur tak kan ni lo chuan kan ti tur tak hi kan ti thei ngai lowang tuna po ma sang te pasal ni tur chuan ama mangai tu pasal chatak chung korel fel thei kani ngaya ma se chu kani tat si lo chu wangin anun ti chha sak tu tur chau kani ang ti po hi kalhau hlel bik love ati vele ta a ezeta chuan adikasin mangai na dong tur te du sak na dong tur te po in mi ani na tura ani lo chuan engma adong ngai lo atan chuan chana tam tak bulani kanram nge po hiana ani na tur takin ati thei ngai lowang mizoram le zo fatitan hian i thinlung siam fel thwai ro khai zoram hian ani na kal sanin
ani lo na hian a in cheya kuta do chungin rangka chakain bela a in chuanga bufai omsa chu a tha fai thei si lo atili a chunzom zel tur